Zawlnei Amosa lehkhabu bung thum chang khat atangin chang riat thleng ka chhiar ang a, a dang chu a tul leh kan aw pakhat ka chhiar leh bawk anga bak chu kan sawi pahin sawi a tul leh kan sawi zel dawn nia. Pathian thu ngaithla ang, Aw Israel fate u, Aigupta ram atanga ka hruai chhuah chhungkua te u, Lalpan hetia sawiselna che u thu hi ngaithla rawh u. Nangni chauh hi khawvela chhungkua zawng zawnga ka hriat in ni a, Chuvangin inkhawlohna zawng zawngah te chuan ka hrem ang che u, tiin. An inrem chauh loh chuan mi pahnih an kal dun ang em ni? Sakei bak neiin ngawah sa a man lai loh chuan a rum ngai em ni? Sakei bak nei vang laiin engmah a man loh chuan a puk ata a rum ang em ni? A tan chah a awm loh chuan sava chu lei chunga thangah a awk thei em ni? Thang chu engmah awk lovin lei atangin a per ang em ni? Khawpuiah mi hlauh lovin tawtawrawt an ham ang em ni? Lalpan a tirh loh chuan khawpuiah chhiatna a lo awm ang em ni? Dik takin Lalpa Pathian chuan a rawngbawltu a zawl neite hnenah a thuruk hrilh lovin engmah a ti lovang. Sakei bak nei a rum a, tuin nge hlau lovang? Lalpa Pathian chuan thu a sawi a, tuin nge hrilh lo thei ang? Helai hi a tawng bul lamah chuan ti ve leh khang lang ila, Lalpa Pathian chuan thu a sawi lawk tawh a, thu a sawi tawh a tuin nge hrilh lawk lo thei ang? Zawn nei angin tuin nge sawi lawk lo thei ang? Lalpan a hrilh tawh miau si chuan a tihna a ni. Prophesy bawk hman a ni kha laiah khan tih kha kan sawi lang leh duh lawk a ni. Tirhkohte thil tih bungkhat chang riat. Nimahsela Thlarau Thianghlim chu inchunga lo thlen hmunah thil tih theihna in la nei ang, tichuan Jerusalem khuaah te, Judai leh Samari ram khaw tinah te, kawl kil thleng pawhin ka thuhretute in ni ang, a ti a. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Sawi zawm mawlh mawlh mai ila hun a kal deuh tawh a, sawi tur te ka ngah khawp mai a, mahse Lalpan rem a tih loh chuan sawi tur ngah deuh kan inhriat pawh hian tawi leh tur thei tho va. Ka rilruah tunlai chuan kei Presbyterian Kohhran ina kan zirlai, puitling ina kan zirlai, Kristian rin rinna hum humhim chungchang hi a tla na em em a. Tun kan tawng an huat thu suah a hre ber a awm ang zia zang hian kan zir dan te hi ka kham khawp lo va, kan sawi zau dan te ka kham khawp lo va. Ka rilru hi a na a ni mah mah zawk thin a, zirlai kan han zir hian. Chu chu a chhan chu Pathian hian he Zoram hi a hmangaih em em a, kan hun tawn mil zelin zirlai tur te min pe a. Kristian rinna humhim pawimawh hun lai tak avang lai he ramin a dai luh avangin zirlaiah kan zir ni hian ka hre si a. Mahsela chuta a damdawi a mamawh dik tak chu kan zir chhuak lo lutuk ni hian ka hre sia, chu chu ka na a ni. Kristian rinna humhim chungchang, vawnhim chungchang kan zir lai hian Kohhran thurin vawnhim anga zir kan tam lutuk hi ka rilru na a ni hmasa berah. Chu chu kan Kohhran ah ni ve em lo inzawt ve mah teh u. He zirlai kan zir avanga Lalpana he rama zawl nei a pek te sawi chhiatna remchanga hmang kohhran engzat nge awm ve che u? Ka rilru a na ngawih ngawih chawlh nitin ringawt mai kei chu. Chutah zawhna zawhna hun tawi te kan han hawng a, Zawh inthlahrun awm khawpin ban hma kan chak tlang a, chutah chuan tute emaw in inthlahrung deuhin a nih leh kan zirlai buin a rawn sawi a, zawlnei te thuthlung lui ami chuan Lalpan a ti tiin an sawi thin a, thuthlung tharah pawh tirhkoh Paula chuan Lalpa hnen atanga ka dawn a ti a, chu chu kan zirlai bu ngei pawn a rawn kuap chhuak si a, a nih leh tunlai kan khawvelah Zoramah pawh Lalpan min hrilh tih a thusawi thin an awm a, Lalpan a ti ti thin an awm a, ka thinlunga Lalpa thu lo thleng tih a sawi thin an awm a, engtiang a ngaih tur nge tih zawhna kan han pe a, kan chhan dan te aw ka rilru va na tak em, a chhangtute kha an hming bulah REV awm thin te an la ni zui. Kan chhan dan pakhat chu maw, miin ama chungchang thu a dawng a nih chuan a dawng thei. Mahsela, ram pumpui huap thu hi Lalpan a kohhran hawng hrilh lovin khawi kawm kil kara nu pakhat pakhat hne pa pakhat hnenah hian a hrilh lovang kan ti ngam. Chu chu kohhran mipui pumpui hnenah huaisen takin kan zirtir dan a ni mek a ni. Chuvang chuan ani Amosa lehkhabu kha ka rawn lak chhuah. Dik takin Lalpan a rawn bawltu tunge tih a zawl nei te hrilh lovin a ti zawk tlat nia mawle. Umm a nih leh aw, an thu awi ve phawt ang REV ho thu kha. Kohhran hrilh lovin Lalpan engmah ram pum huap thil hi a ti dawn lo va, Kohhran hrilh hmasa lovin Lalpan engmah chutiang thil ropui chu thlen tir dawn lo tih chu Amen pui ve phawt ang. A nih leh Kohhran chu tunge ti leh thung ila? Presbyterian, Baptist, United Pentecostal Church, Salvation khan Kohhran emaw kan inti nih chuan kan ni lo. Pawl kan ni. Kohhran chu maw he khawvel sual laka ta inthiar fihlim tura Lalpan mi mala Thlarau Thianghlim hmanga a koh avanga awm hrang te kha kan ni a. Chu awmkhawm ho zawk chu Presbyterian ah te chak zawka hna kan thawh theihna turin kan inbawm khawm a. Awmze neia kalphung mumal ne hna kan thawh theihna turin Baptist ah te kan inhlawm khawm a, UPC ah te kan inhlawm khawm zawk a, mahse a bul thut Kohhran, Ekklesia, ina a sawi chu maw? Nangmah kha, keimah kha. Daikil kawl kara nu pakhat, pak pakhat kha Lalpa Kohhran chu maw le? Chuti ni si chuan ram pum huam thil thleng tur hi Lalpan a kohhran ho hrilh lovin a ti lovang tih a REV ho chhanna kha maw a dik alawm. Kha kawngkil kara nu pakhat, hmeithai pakhat, pa pakhat berh ve tak kha Lalpa kohhran a ni tlat alawm. Chuvang chuan he ram hian thu dik zat ve a thu hril hi bansan tawh rawh se. Kan thu ngaithlatu an tam thin si a, khatiang khan kan chhang ta thin a, a va pawi thin em. An thisen maw kan hruai sualna avang khan boralna a kal ta sela kan phur ngam ang em le tih zawhna hi ka pe duh a ni. He ramah hian Lalpan hna a thawk mek a, he ram pumpuiah hian Zoram ni lovin he ram pumpuiah hian Lalpan hna a thawk mek a, khawvel pumpuiah Lalpan hna a thawk mek a, hrilhlawkna te chu a takin a thleng dik mek zel a, nichin a pima chuanin a sawi ang khan a leilung rutah thopa zuana zuan san thei a nih loh avangin a leilung rutah kan kal a, a thleng char char a, a thleng zel a kan ngaihtuah. Chian duh pawh leh a inrem rem nasa zel a. Eng ang pawhin nichin a Pu Vanlaltikana rawn sawi ang khan, eng ang pawhin sawi hnawm tum ila, eng ang pawha sawi awi awm lo tum mah ila, leilungin a rawn chhiar dik zel a kan hmu mek. Inkhawmpui intawhkhawm hmasa ah Pi Mingtein a sawi a engtin? Lalpan hna a thawh avangin Mizo in ti duh tawh loh te khan Mizo nihna ah himna an dawn theihna turin Burma ah buaina a chhuak a, Manipur ah buaina a chhuak a, a Zoram chhunga mi zawk te nen mah kan sawi miah hmain Greater Mizoram banner tar chhuin a awm a, helai hi nu leh pa chan chang tura kan inpei a ngai tih sawi daih tawh. Ram hian chu chu tlan mek a, a rap mek a ni. Chung zawng zawng chu chhui let dawn ta ila tawi te te in thuak thuak in biometric enrollment Aadhaar a lo kal a. Mitin mai te min en thlak phak a min hmuh phak vek theihna tur dan a lo kal a. Amarawh chu Lalpan a mite tan duhthlanna thiang taka kan hman theihna turin dan hmang bawkin a duhin ti se, duhin ti suh se tiin. Mahse chuti chung chuan ti lo nih zahthlak khawpin he ramah hi chuan kan han la vawng ta bik a, Setana hnathawhin kan ti kher teh ang. Ram dangah chuan maw ukil te, chartered accountant, mi bon bika mi nazawng nih theih loh ni thei chartered accountant rual nupa a ni te pawna an kan zalenna, kan mimal zalenna rawn ti chhe thei thil a nia kan duh lo an ti an zak lo va an inhmusit lo va. Khulai Karimganj vai kan tih Kaliganj vai kan tih tam tak Muslim ho khuan kan Pathian thu Quran zirtirna in mil lo an tih an ti duh lo ve tho a, an in hmusit lo va. He ramah chuan maw Setana'n nichin a ka rawn sawi hmasak ang chiah khan a dik famkim lo zawk hi fung chelhtuten kan aupui zel avangin he ram hi thui tak kan intat lut a. Chhan chhuah ngaiin tunah hian a ram pum pum mipui huam atangin Census atanga inziak lut duh chinah ngat phei chuan Aadhaar nei lo hi mi sing hnih sang nga pawn tling tawh lo. Mi nuai 12 vel awma in ngai ta ila han ngaihtuah mah teh. Ka mit note thlalak leh ka kut ze thlalak a ang awm ve miah lo hi tute kut emaw ah ka surrender fel chutiang mihring chu tam zawk kan ni mek. Chuvang chuan he ram hian, he Mizoram hian Lalpa Lalram din a ni a, tute thuhnuai emaw atanga Lalpa chhan chhuahna kan dawng a nih loh chuan an duh tawka manipulate thei turin kan indah pawn lang tawh a, kan inphelh saruak tawh a nih chu. Chu chu lo tlan a, lo tlan zel a. Tunah hian kumin financial year chhung ringawt hian Mizoram chhunga income tax atanga insawifiah tura lehkha hi mi sing ruk sangna chuang hnenah pek chhuah a ni tawh. Tribal ka ni income tax ka chawi lo. Mahse dan hmang zelin dan hmang zelin income tax a engmah chhun let ngai ve si lo kha cheng khat mah ka chhung let lo ve tia kum khatah vawi khat tal in report lo hlei thei lo turin dan min siam sak a tunah chutianga in report lo thei lo min siam theihna tur atan chuan dan an siam piah lamah chuan in report thei tur atan chuan number nei ngai anga a awm a account nei ngai a awm a chu chu PAN card kan tih kha ania. Chu PAN card nei tur chuan Aadhaar tel lovin PAN card a nei thei lo bawk si a. PAN card nei lovin i sum dawn vaih chuan income tax notice buai thlak tak mai, rit tak mai tawn zel theiin mi a vo bet bawk a. Chu he ramah hian chutiang taka nek chetna chu a lo tlan mek a, a dan lam atangin. A dan lo lama engtin nge lo tlan kan hmu vek alawm thi a rukna lo kal a, khilaia tlangram mi kan luah zawng zawng Manipur a mite chu reserve area khawih thiang lo an puan hnan a, buai a lo chhuak a, thisen a chhuak a, an inkap a mahni lawkah nge lo thleng khilaia khian Medical research lampang tur leh plantation nei turin bjp mi hausa tawlawr Adani and Co hnenah pek a ni ta chat a ni lawmi. Tlang mi tena kan luah ram, Mizo tena kan luah ram chu tikhan an pe ta a ni lawmi tunah hian. A ru lam chuan a lo lang zel a ni lawm ni. Hamana thiar rukna chu. He India tih pawh Bharat a thlak tur a nih thu kan hmu a, tum mek a ni a. Chu mai a ni lova, One Nation, One Election an ti a, kuminah kan inthlang dawn em a chiang ta miah lo. Tun September Assembly an ko thut hian, Parliament an ko thut hian an pass a nih vaih chuan VC election engkim a te ber atangin election zawng zawng MP thlan thlengin India ram pumpuia hun khatah ang khatah chauh inthlan thiang, state hran hran a hun hran hran a inthlan a thiang dawn lo. Chu chuan enge ken a? Tute emaw tan chuan advantage lian lutuk a keng dawn a ni. Pawisa a thi thut a, pawisa a thih hma daihin a ti thuitu turte zing atanga minister pakhat chuan Facebook-ah cheng 2000 note thar tur a post daih tawh tih a awm a. A lal lo lampang chuan re thei ta ngawih ngawih a, a lal lo lampang chu vawiin thlengin an ding chhuak hlei thei tawh lo va. One nation, one election an pass leh lek phei chuan enge kan dinhmun nia? Chu chu kan hma bak a kal ran, awm mek ran a ni. Chu mai ni lova kan la hre leh vek Uniform Civil Code kan sawi chang chi. Uniform Civil Code min la hlui dawn leh nghal. Duh lo sa te mai la duh lo thei mi a lo dinhmunah kan ding a. Lok Sabha ah phei chuan majority MP nei sa an ni a. Ka pawm e an tih chuan tlang ringawt mai zel kha a ni. Inner line permit kan nei alawm keini chu kan him ang tih te hi engmah a ni lo. Kashmir chungah an ti daih tawh. Lok Sabha leh Rajya Sabha ah ka pawm e an tih chuan phar thlak vek thei a ni. Enge ka sawi tum? He ram hi phiar rukin a awm a, aw hlum tir tum chu ni ngei a. Chumi a ban tak chuan chhan chhuak tu tur hian hmun dang hun dang ngaihtuah thei kan ni lova. Chutih rual erawh chuan a him loh zia pawh ngaihtuah miah lova mahni pumpui chauh hmangaih a he rama lo la tlan te hi aw kan ngaihtuah va tawi em a hun lo. Har a hun kan tihna a ni. Ka lalram ve, ka inchhek arbawm ve theihna, mi ropui ka nih ve theihna hmun hi tute thusawi emaw khawilai thuthlung mite thusawiin a nek chhia ang tih hlauh vanga thudik chan ve a thusawi bansan a hun a tihna a nih chu ram leh hnam hmangaih vang talin thudik kan sawi ngam a hun tawh pulpit tlangah tihna a nih chu. A nihna hi kan inhrilh chhuah ngam a hun ve tawh a ni. Politician te pawhin inrawng nih nih chu ni teu khai. A lehlamah kan support lo ang ti reng chung sia, a thu a support a, a ziak a support a, a lang tur chin te a tha kan tih vak lo zawng a ni a, tisa thliah lam a ni lo, in nih ni fel ruh le. He ram hian hmangaihtu Lalpa a innghat kan duh ve tawh. Ram hruaitu pawh, kohhran hruaitu pawh a pahnihin. Chuti ni lo chuan he ram hi finna te, remhriatna te, ropuina te, hmelhriat neih thatna te, central a tlak tlumna te a chhan chhuah chi a ni lo atin alawm. He ram hi Lalpa tlang chauh lo chuan chuan kan chhan chhuak dawn lo. Tihian ka rilru a awm a. Pa pakhatin nupui a nei a. Chu nupui lakah chuan fa hring nual a. Tichuan a thihsan ta. A nu a nupui chuan a thihsan ta. Chu pa chuan nupui dang a nei leh a, a fa hmasa te tan chuan nuhrawn an lo ni ta a. Chu an nuhrawn lakah chuan an pa chuan fa nei leh teuh mai a. Nu hmasa fa te chu hmun hrang hrangah anmahni compound chhungah tho in inbawkin an awm hrang diat diat a. A chhan chuan nuhrawn ber chuan a duhsak tak tak lem lo avangin inchhung pakhata joint family anga awm dur dur kha nuam an ti lo va. Mahnia ke ding turin engmah eizawnna mumal an la neih si lo avangin a nu leh pa nuhrawn mah ni se chu mite thlazar hnuai ve deuh tho si ah chuan bawk te an inkhuan awm hrang diat diat hlawm a. Chuan an nuhrawn ina ama fa tak tak a hrin ve te chu in in inpuiah chuan an la awm a. Tichuan an khawsa nawk nawk a. Fahrawn kan na na chu pa ber pawhin a duhsak tak tak ngam vak lo va, nakin lawkah phei chuan a thihsan ta bawk si a. An nuhrawn cho chu enkawltu a ni ta a, an nuhrawn chuan ama fa tak te chu mah inchhunga awmpui chuan a tha tha leh a a ar changkang ber berin a enkawl reng a, chung a fahrawn a pasal a fa bik te ho an ram chhunga awm te pawh chu ngaihmawh tan ta a. Chung hrin hrang ho a a nupui hmasa fa ho te lah chu an mahni leh an mahni chu lei ngei lo zui leh nghal a. An nuhrawn in tih chhuah tum a nek chhuah tum reng lai khan an mahni pawh chu lei ngei thei lo leh nghal a. Zoram dinhmun, Chin, Kuki, Lai, Mara, Lusei, Mizo, fahrawn hnuaiah, nuhrawn hnuaiah, Inngeih thei lo te chu kan nih chu. Kan pa ram ata chu chu nuhrawn chuan nek chhuak min tum mek a nih chu kan hman em. Anmahni hi chu thi daih mah se pawi lo. Anmahni chu ral daih mah se pawi lo. He ram chhunga lo in bawk ve hi heng ka pasal a fa hmasa ho hi an hnawk sak a ti a, chu nu hrang chuan pet chhuah tum a. Nitin maiin hreawm an tih leh zualna tur thil a hmu chhuak thar zel a nih chu. Chuta in bawk hrang te chuan la in ngeih loh piah lamah a in bawk hrang ro ro a in khat a cheng te pawh chuan chung lung an la inchuh leh ta nghal a. Chu chu he dinhmun hi kan rap mek a ni tih kan hriatthiam a va tul tak em. A nih loh leh tihian ka rilru a awm leh a. Mi ha ho chu salah America ramin an man khawm thin a, Africa ram tangin an zuk phur khawm a. Salah an man a, an hralh a, an inlei tawn sak a. Nasa takin an hnaisa thin a, an duh duhin an hmang thin a, hnathawka leh nawmchen nan an hmang thin a, an ti duh dah em em a, ran tluk pawn an ngaihtuah lo va, ran tluk pawn an ngai lo va. Mahse chung sal ho zingah chuan sal van nei deuh bik, sal phakar deuh bik an awm a. Chungte chuan mi ngo ho duhsakna an hlawh bik deuh a, sal enkawltu ah an tang thei thin a. Sal enkawltu an han tan theih hnu chuan anmahni mi hang puite chu an pu mi ngo te tih lawm tumna turin an pu mi ngo tena an tih duh dah ai maiin an ti duh dah zawk thin a. An mi hang puite chungah chuan an theipa tawpin an in luling thin a, an inti lal thin a, an mi hang puite chu an ti hreawm thin a. An mi hangpui ten hah taka hna an thawk a, an mi ngo an pu te hmuh loh laia an han chawl ve hlek pawh hek ru zat zat tu chu an mi hangpui, an mi ngo pu te laka tlak tlum tum te khan ni thin a. Chutiang chiah chuan sal theuh theuh hi khu lama tlak tlum in chu te hu kan awm lo maw? Sal nih in hre tawh miah lo. Mi ngopu ten a lo man hlawh vanga lawm em em sal nih kum khua duh te hi kan awm lo maw? He ramah hian inngaihtuah rawh se. Chutih lai chuan tehkhin thu an sawi fo thin. Abraham Lincoln-a President chuan sal chhuahna chu an pass ta rup mai a. Mahse sal zawng zawngin tunlai angin Facebook awm hek lo, WhatsApp awm hek lo. Sal te chhuah vek tur an ni, an zalen ta tih kha sal zawng zawngin hre hek lo le. Sal chhuahna zalenna thu pek awm tawh mahsela tam tak chuan sal emaw la intia tih kan sawi thin kha chhandamna thu sawi nan revival speaker in an hman nasat thin kha e tehkhin thu hi. Vawiinah chuan Kraws a chhandamna kan tawnna mai ni lovin he tehkhin thu hi maw he ram tan hian a tak a lo ni reng ta ni chu nichinah kan ngaihthlak kha. Chuti chung chung chuan tam tak chuan kal ngaihna an hriat loh avangin sal niin hreawm takin rim takin thawkin hnaisak tih duh dah lo mah sela mi rama vawi leh khata lawnga phurh thlen hlawl an tawng pawh thiam mumal lo an nih avangin zalen ngawt mai ila engtin nge ka awm chuang ang? Ka pu mi ngo hian ei tur mi pe a, mi chawm a lawm a le. Nuam lem lo mah ila mi chawm a lawm a le. Mi ti duh dah fo thin mah sela mi chawm a lawm a le. Sal nihna atangin zalenna chu President meuhin ti chhuak tawh mah sela ka zalen ve ngawt chuan ei tur nei lovin ka thing mai ang asin maw le. Engtin nge ka awm chuang ang maw le? Tia inngaihtuah a sal nih thlang zawk an awm ve bawk asin. Chutiang chiah chuan he ramah hian sal chhuah kan nih chuan enge kan ei ang in mawl a mi min ti thin an awm. Sal nih chuan kha an a liam ai chuan zalen ka duh ni kei chuan. Bawi ni lo turin Kristan min chhuahtir thu kan sawi thin a chu chu maw? Sual bawi a ta mai ni lovin he khawvelah hian chhandamna rilru Thlarau a pui bera taksa a lo thlen theihna tur atana tirhkohte thil tia ka rawn chhiar chhuah Krista thuhretu ni tura din kan ni tlat alawm. Bawi ni lo turin he leiah pawh hian sual bawiah chauh ni lovin he leiah pawh hian a tana thuhretu a aiawh a mi mit khawih a mit ti var a, beng khawih a beng ti var a, Thawk khuma cancer an lo dam theihna tura Krista thuhretu ni tur hian zalen a ngai a ni. Chumi pawh inzirtir pha lo khawp Kristianna kum za kan thleng tawh a, vawilah chuan a hunin a her chhuak mek ta a ngaihtuah a ngai tawh. Vei a hun tawh. Chuti nih loh chuan he ramah hian enge thleng mek zel dawn kan thlir leh zuai chauh ang. Vawiin thlengin kan thawn kan thil hriat te a tam zawk chu keini ang rual phei chu history kan hriat te Aurangzeb kha engtik kuma nge lar Battle of Panipat kha engtikah nge thlen Timur a kha khawi atanga lo kal nge tih te Alexander the Great a kha khawi lam mi nge enge tih enge ropuina chhan tih te history kan tih chanchin hlui kan hriatna hi zirlai atanga kan zir a ni. Kan zirlai buah naupan lai atangin kan min zirtir a kan thluakah hian a sukin min suk luh sak a ni. Zirlai bu hi thlakin a awm mek zel tih te hi ngaihtuah hun aw. Tuna kan zirlai bu pakhatah pawh eng pawl zirlai nge chu ka hre chiah tawh lo. Rul Pathian a biak mai tur ang inzirtir theihna thawnthu a tel tawh, i faten an zir dawn, ka faten an zir dawn ngaihtuah rawh. History pawh tih danglam mek a ni, Mahatma Gandhi-a'n he India ram independent tura nasa taka hna a thawhna te ngaih pawimawh lo a zirlai pu tanga paih tial tial a nih mek te hi hmu em? An paih hun laiin i dam ve reng a, i awm ve reng a nih chuan i hre mai thei. Mahse, kum 15 a liam meuh chuan ngai an nei anga chung hun a lo piang te chuan chu history an hriat dana chu a danglam vek dawn. He Zoram history pawh hi a dik kan neih chhun te, a dik kan hriat chhun te hmang a, he ram he hnam damna tur hi kan kar thuai thuai a nih loh chuan, Vaiva finna te khan kha no khan tih danglam a tum mek zel tih kan hriat a hun bawk. Chuvang chuan mi remhria te, Lalpa mi te lo chhuak zel u. He ram hian a mamawh che u, Lalpa hmanrua ni turin lo chhuak zel rawh u. Kan tih theihna apiangah kan tangkhawm a, kulh chu tlang tin atangin hmun tin atangin kan remkhawm zel ang a, chu kulh he lo ram lo ding tura kulh hi remkimin a awm anga inrem zawng hun kan nei dawn tho tho lo chhuak zel ro tiin vawiinah pawh hian Lalpa miin ka sawm mawlh mawlh cheu ni. Tunah hian thlarau khawvela indona ropui taka tlan mek. He ramah hian inthlan hi a awm ngei dawn em pawh sawi lawk ngam har khawp a ni. Khawvel thunun tumtute nena inthlun zawng he ramah hian thil thleng a awm mek a, tlan mek a awm. Mla ni tura in candidate tura ding turte pawh hian an nunna an tha a ni thei mai thei hial a ni. Kan thu hriat ruk dan chuan chutiang khawp chuan a phenah hian tunah hian a inmum a tlan mek. Lalpa Lalram tak tak lo dinna tur hmaah hian a tak niawm tak a lem lo tlan hmasa a awm ziah thin bawk a ni tih hi kan hriat ka duh. Heng thuthlunga la tlan ngai lo leh la ngaihtuah ngai lo, zirtirna dik lo vek a ngai a, beng lo ti thlep thin lo ngaithla thar kan awm a nih pawn hi ka sawi duh. Kan inang vek lo chi kang che u. Nibiru te photoshop chawp a hlau pawl kha kan ni lo a nia. Awm ang deuh deuh rawn ti a hlau pawl sawi zawng pawl kha kan ni lo a nia. A tak chin a awm tih hi ka sawi duh a ni. Pen leh deuhin pakhat a ka peng leh lawk dawn. Nichina ka tehkhin thusawiah khan chu nuhrawn chuan a pasal fa hmasa te chu hnawhchhuah tumin nitin a vo bet reng a. Chu mite chuan engtin nge an huaisen ve theih nan tih tur an neih leh tih theih an nei ang tisa lamah ele an intodelh ve tal loh chuan. Ama ei leh bar talo a nu hrawmina a tanpui ei ngai lova a indin chhuah ve chauh lo chuan kha nu hrawn kha hlau reng dawn. A huaisen ngam ngai lovang. Chuvang chuan alawm Mizoram hi buai to ve lo kan ti. Tih theihna kawng awm sa reng. Chu nu hrawmina a tanpuina a bul tan theih reng leh nghal. Rei lo te a tanpuina miah lo a chumi hmanga mahni ke a din theihna chu a awm mai reng a. Rorelna nei dik duhtuten press conference an rawn sawi duam duam tawh vangin chumi ti duh ram hruaitu chu kan mamawh. He ram hi kan nuhrawn laka ta kan huaisen theihna turin sazu ek leh fawvai chawhpawlh ringawt min pe thin. He mau ruang hian intodelh a hun ve tawh a nih chu. A thlarau lam ringawt a par zu dawr a ni tawh lo a takah a mamawh tawh a nih chu. Chuvang chuan he Mizo hnam inkhawmpui hian lunglengah lo kan nei loh loh ti hlei thei lovin a titu, a example a hmahruaitu kan nih beiseiin mahse he ramah hian a tihdan kawng a awm sa reng. Chungte chu ti tal ila i huaisen ve tawh ang u, chu nu hrawn lakah chuan kan nghawng kan ti lian ve ngam ang chu. He Lalpana min pek kan ram hi kan hum halh ve ngam ang chu. Forest Conservation Act te min puan hman a tiraw. Ti hian an ti thin. Khawvel leh chhunga awm zawng zawng hi Lalpa siam a ni a, mahse a thu ber chu Forest Department. Forest Department danah hian Ramhnuaiah va kal ila thing ro amah a ro ṭekin a lo den emaw amah a ro lo tla pawh awm se la, thing zai ka ti lo a ni, thing ro zar chhe te kha thing tuah ka thuin ka hawn thei miah lo, a dan dik takah chuan permit nei ngai chuti khawp chu nia. Chu chuan la duh tawk lo a, hmanni khan Parliament ah khan min amend sak leh a, a ai thukin a ṭona a ram leilung nen in an humhalh sak ta vel a nih chu tunah hian. Central thu lo vak engmah kan khawih theih lohna tur dan a ding leh tawh a nih chu. Ngaihtuah chian chuan a mihring zawng chuan chan chhe tak kan ni tawp. Chan chhia tih pawh in hre lo, jung Jungkook an tia mi tih vel lo ngaihtuah pawl tha lai ni hi hun lo. Kan Jungkook a te nen khan kan liam dial mai ang ram sawi tur nei lovin. He ram hi a liam chuan Estheri nena Mordecai a sawi khuma chhun i sawi ang chiah khan chhan chhuan a Lalpa mite tan leh he ram tan hian a lo awm ve mial a nih pawhin kan liam dawn keini chu khatiang ngaihtuahna leh khatiang chauh a buai kan nih chuan Thahnem ngaih a hun a, mahni phak tawkah sal niin hriat a hun ta e, nu hrawn hrawn kan nih hriat a hun ta e, in dan duh a hun ta e, Lalpa rinchhanin tih kha vawiinah hian kan sawi leh duh a ni. Chuvang chuan thudik sawi ila, Lalpana thu a min hrilh ang tak hi i inhrilh tawn tawng u. Chutiang tur chuan pulpit a ding thin leh Kohhran mipui ten an thun ngaihchan thin te pawh kha ka ngen cheu a, he Kristianna hi vawn him a hun dik tak a ni reng a, kan vawn himna tur hi Lalpa tangin ni rawh se, mahni inchhek a.